ole clear tu le ngai thatu zong zong te in zawai in chibai le vek ule hei tun lai chu MSU OBC nga ral tlan barma mi pakhat oma wangin aram pumin Mizoram pum kan buai ni bera kan buai pui lu luya ichunin hei ruat felanu te po an ron tong chuaka David Sailo te po an ron tong chuaka an thu le la te kan ngai thanga engpon isela hei champhai lama hianin chibil flag ang chi hi antarna sa ni te po in an soya chung te chu kan clear ho don ani ruat felanu thuzi ai kan an share photange ral tlan chu ral tlan anga kan don son lowa wangin khua kan tlai to em Barma unaw te u Mizoram chung khoyama chibil flag tarlo turing kangen chawa inin humhim na kan ni ti ria ula mani chiliana in hi an za nga ye aron tia thupuya ruat felanu ole kan kal thui mai in online games ma paisa lo theina most play hi lo mel khret verole tuna hian in Bengali superstar Kausani Mukherjee pona khel mek ani in register khan ni vanei chon cheng zanga kha sign up bonus dong theih ani ichoni most play hi phone pay Google Pay le bank transfer te mangin athun zom theia i lo kha ila chuak thei don ani he game hi a secure view ani in sign up khan promote ko da thin spin 8 a hian 100% welcome bonus om bok ani ichon most play hi install khan in cheng zani zali ang chi te khai vanei choni dong theia Facebook lama po review a traview ani ichon most play install a member ni khan 15% commission hi idong ve thei don ani iron in register khan zanga i claim thei bok download link hi comment section lama kan pine tuna kan kaldan anga kan kal zel ani chuan tuna tanga kumnga tanga kum so malo thlen le chuan khochak lam kan unaw te zinga mi MLA minister kan nei trawanga tuna pahni kan nei mek sum an nei sia an chelin an tuang an ti cha thei le boka an lo chuana lama an nun lai fi a har sada wangin an do thein an tu ara chela helai Mizoram chunga cheng sa te nen kan social le political life adang lama wangin an ni chu an ni aya nam lian le ro puizo kara kho sa an ni ya nun kho chua dam kho chua hi an fight na sa a chibilin anin hung bing na sa view boka he an nun zia hian Mizoram bi puya hlet a chua palang ti a lawm takzet in ven kan ngai na sa kanin u naw na ti chechuang si lowa Mizo khotlang nun hi hum him tura ngai tu na kan se na hun to hle a bi kim bi pui aya mo phurna nei sang jok mari mo phurna in bela froi tu ni duwa a khela khel civil society pol sang sang OMA MZP MSU MHEP MUP te an poimo hle yang heng polten zona thak in u naw na le in sei khom na an aw pui mek lai hian chung lam le pon lama min ti chhevek to zok mai thei tin ral tlan chu ral tlan kan ti hian tha khat kan ni lo kan ti na ani lo ral tlan le alo dong song tu te nen kan thut tlan nan ral tlan chu ral tlan anga lo don son tur kan ti na ani kan that tlan nan aron ti ya eng poni sela ngai tu na ti thui khop mai he chibil flag ang chi tele hei zomi baptist church kan tiang chi te po hi nam pakhat Kohhran ang chi khan niya Mizoramah hin an ron din na sa tin champhaya ngei te po an towa a nam ang zonga Kohhran din te hi a thalo khop mai Mizoramah kan chuan eng nam po ni la mo Mizowa hi ni lung oi tlang ang u chu tiang ani lo chuan in he nam tlem te hi chibil te in clearing kanin ti chhevek the ani mo chu wang chuanin Mizoramah kan chuan Mizowa lung oi tlangila tin ral tlan kan ni chuanin kumni thumte aveanga eng khuwa po ral tlan ula khole tui ni na in dil duwa mi thatak in ni de chuanin eng VC pon an pedu meng chau kan unaw te in nitlat amaro chu indo thei ve angai ani ti chuanin hei David Sailo hian thu le hla aron neya kanan tar lang ve le ange van thong thang David Sailo engtin ge William van thong thang hi Mizoramah William lalnun moya aron ni fel e thei ti lai hi ani makchu Myanmar lam an soidanin van thong thang hi Myanmar ram chunga zona thak hel pon Chin National Defense Force CNDF a hroi tu lok ni in kem rilia General Secretary ni in an soya CNDF te hi kan hriat angin tu na ya hual ngoram khomoya zona thak puite ka party ral khel tu te Mizoramah ral tlan kan nei belle pha na kha ani kumsang isom pali khan van thong thang hi Myanmar ram chung zona thak te chen na khuwa halkha student union president alo ni to a MSU lam hian heti lai hian extended OB an lo ruat ni om takani
mase kumsang ni sompali hian zalen takin MSU a in mangin William lalnun moya ani to nge thu ero shiat ani lo engtin nge ani theih hei hi a serious liber chu ani Kohhran hian nge mo phura NGO nge mimal document lem siam ching ho zar kan zo Kohhran pakhat chuan ratlan te Kohhran member a lom luwa baptisma po chantir zel tur ti in a welcome travewa all India hian document pakhat lek Kohhran hnuaya mi po ni se an nei lek chuan driving license an nei thuaya chumi mang chuan adar voter ID an nei thei zung zel amo phur phalaka in hriate chu fimkhur a hun khop mai aron tia hei adi khop mai Kohhran hian in hei Kohhran thren khat pe chuan in baptisma an chantir don chuan in eng mi po ni sela an Kohhran a hian in an lo lawm lu ta baptisma certificate kha an lo siam sak thin ani ti chuan in baptisma certificate an nei chuan in khami mangkhan driving license te an siam thei le a driving license an nei to chuan adar le voter ID kha nei a ol to em a eng po ni sela kan Kohhran te lo fimkhur do ula a tha khop mai van thong thang ni na zoram chunga William lalun moya ron ni dai thu a lo top hetiang ni tur hian engzin konge a document hian aron zo ve ta kang Ministry of Home Affairs India hnuaya Bureau of Immigration te hi kan zo tir man mewem an ni hi foreign registration lam thu nei tu lian an ni Mizoramah a du po in van thong thang zui zel mai sela a minga wanga hnual suat a hloa a minga a origin a pholanga ni po in za pui su se lalnun moya ron ni kher angai lo Zohna thak ma chon thiam a hun to Mericom kha kom nam mania kan lo zohna thak chei viawa an han interview kha chian zo chu zo kom chu kom ati mia mai ani kha oh hey Mericom te pai zohna thak kan unawani kan lo ti takna mara chu kom chu komania zo chu zo lo ti to kamo a in lam Mizo du reng lo ani khatiang chi kha chu Mizo lo chiar ve hi an trul viau lem lo ani Zofa te Jerusalem ti in Mizoram hi zohna thak ram danga te tan kanin hong zau viawa ma se zoram chunga chibil boina kan to lo viau lain zoram pona ero chibil kan la lana hle ti a hriat zela MZP YMA MSU te po hian in rang chang na chu kan su khe khi a in mil 100% to lo ti chiana huna zoram pon thlenga program hong zau chiam hian man be lo top tur kan man be pha kuat lang nil chi lek lo kan kuat lang nil fo ti chiana hun kan mangaya kan unawa chintok ero kan nei thia mangai to kuki te po inti Mizo du mi lo har sana top kho ka Mizo na chang choi thia man tam heng kan in kar khi se in mission ilati lam a hoi lova Mizoram ma khuangai to mi lo an omdam huna har satni kho chang chawa inti Mizo na lem hi lo clear thiam ve a hun to kan ti na ani in pui inti hi kan pachero pui si sap trong le Mizo trong pol a Mizo trong in MZP kan ne ya atluk pui chi a sap trong in MSU kan han nei le tlat te hi a pol phu chop thak a chang chiat thak bok MZP hi chu kan rilrem thupin alanga MSU le kher te hi a lowa wanga zoramin chana na satak kan nei pha arin lo aron ti mak mai MSU tel lo pom zoram hi a thei angin aron zia kan ni bere kongzo du huna college lai te fuih chiam kha ani mai mela achang chuan an malak na lian tham college lai zong nor tel tir an tum na isu te hi vor arlu a ang ve fo mai MSU extended obia an dalu don hiam van thong thang hi William lalnun moya aloni tak dai dan soi fiana clarification an nei che kanianga kan puilo thin khop mai fimkhur te ang Kohhran po ni se document lo pek chua konga hian ral tlan te chunga fimkhur tha bank manager pakhat min hril chu an bank account link na phone number an thlaka account an siam tira chuta tang chuan document chu a in dot chho zuta Kohhran lekha an nei phei chu Ministry of Home Affairs hian an hriat mi lo in citizenship phu chop kan kol ri to ang ti in adikang hei hi ram an lei huaya an chela sarkar na thoklak na min le khal thuai don Mizoramah het angin Mizo na thinlung an pu phalova sum do na lian thlengin Mizo na pon lang mangi min run thei reng tia ichiang ang atlip na hian van thong thang po hi William lalnun moya aloni dan hi chui chiang thei ber tur chu kamru la zon na tlang kowa zong mutalo MSU te bok hian
mo phur theih se document dik lo mangani chuan action na takalak ni se hemi den chen hian in ben harnan mangin hetiang lam kai hnoi chui na hi NGO rin tlak te hian chak takin kalpui zui se avathadon em ti ina to paron khara eng po ni sela MSU demna anasaviau meya MSU lampon thule la anron neya eng po ni sela hei kan rama hian NGO pol hi atam khop meya hi kan that pui nge kan chit pui ti hi comment section lama hian soi ve reng ang o Chairman, kan Minister te pumarole pute te headquarters sa kan how to te voina kalkhom zong te chibai ka buk chuwa he voina ka lo din chua chan hi in thei re roin karinga din chua ngai ta hi apoi ka te khop maya amaro chu ZPM asokar thei na ta na thei top chu tu te helai local khom te hian thu tak kan thriat anga in ka hria a thu dik kan thriat anga boka chu tiang chuan karon ding chuak ania alomum ka tilet ling thunga amas vera chuan ZPM sarkar hnuah hian kan zirlai pol te thik thu hi a chesota sarkara hian beisina nei lian ani tikha tuna kan thil tona hian alang chiang hlea voina hian MSU in kong an zoa chu casual teacher college part time assistant professor zogani part time assistant professor mi somni le pakwa extend le na order omawanga alung oi lovina kong an zo ani kan sarkar tir khan ke ni pon ti top kan dua tun tumbak chu ti to lo tur kan tia kan sarkar ma khan tum sari lai an service extend sak an ni to ni sang ni le som pania lo thok to te khatiang zong zonga rei tak lo thok to te kha sang ni som pasari chawatangin last chance an lo ti to a zulai pon an lo nor tho heng ho hi an qualified an ne an lo ti tho tum sari la extend an ni to a ke ni sarkarin hei atum dinan extension kan an pe chho vele ni a ti top kan du tak meu amaro chu nu pui fanau pasal te chung kwa en kola en kim matana lo mang to ten nia a khongai na nen robi re lang o tin tun tumba chu thei to lo an mani pokan thrila tuna po hian show cost notice kan pe ni sarkar ma sa kan show cost notice om toem pe kan la ningai lowa eng wangin nge het ti chen chan sin nia in qualify thei lo net an exam ma an pass chuan an qualify don a PhD an nei chan qualify don net exam he kum khada voin he exam thea sani som pan he tanga la qualify thei me lo te khachu zirtir tu pon itlak in nim ni kan ti to ni zulai polte MSU te non kala nia kan thria e kan hala ne milongai chang ro u kan tia so ko notice po kan pe a mi na thok lai ti top hian ko dan kal thea state danga sarkar te po hian thiam lawan chan thena wangin show cause notice kan pe hi milongai chang ulahi kan pek na copy po me tin ani peng ka thre kan officer ten an thria amaro chu kan ti to ti aloni ta ka wangin voina kongzo anita a ZPM sarkar hnu hian school education doya zitiu tu te kaldan hi kan cheka ngai tin kai app ti hi ti chuan ita alo thapian aning chu tuna hi chuan department zong in an mangvek chu ZPM sarkar hnuwa zitiu tu te zirlai pol ten an ngai mo em class pon la thalo an ngai ven lo an tia kan malak na ni ai kal kan ti topa ai kal kan ti top ta ka chuan kan zirlai pol te pon ron hoisen ngam ta amma pon an soi lo ni lo tuna chuan an ming nen lam an tilanga min ron puya kan thok kho ni kan tho ho na hi a tha chho zel ni ti kha kan ta lang tel duwa ai kal kan ti topa warning kan pek ton nuwa attend te chu headmaster ten an lo la thupa attend chu kan official then khat ten a lekha zirlai an ni e an tia
sarkar ma sign unqualified alak MR teacher engzang nge ti de po hi kan thria tangai in ka hria heng song song te hi talan chawangai ta in ka hria chung ka lu ma chuan tuna hian MSU te na mi som hi le pakua an ti hi panhian boral to pakhat hi ni kum to paron qualified ta ka bain som hi paruk kan nia chu part time assistant professor chawan ni ani baga hian Mizoram Polytechnic lungle a hian zirti tu pathum unqualified kan chora ten Mizoram Law College apuin an lawm ani chung te thleng chon so khos na ti si kan pe ni ani ho kha engwai nge heti chen hai chel to heti chen zirti tu ini to minimum qualification po engwai nge nei thelo tin tu na he kan zot let me ka an ron kong an zo chan ba khin ma kan la ni contract zirti tu engam sa unqualified anoma chung ho po chu banin ni lo na chan turin soifia turin kan tile me ka ni chuten chon ma kan la a kong zo lo sam ro ma kan la e ti hian kan pen chuak kan ti to nuwa kong an zo a kha chu kan dang thei lo wa ani po kan in bia a heta hi chuan a sarkar lam ni to lovin a thok tu te lama hi ke ni chuan bana chang se turin kan nor duwa kong kan zo don ani tin min chan na chu ni sarkar mala nei ke ni chuan kan thlopa a thok tu te laka hen kan lungoi lowa bana chang se turan nor kan du e tin voina hen ron peng chuak kan ni soitongin extension kan pe ka po hi nakum chung chau hi ni to a nakuma po February chau ni February ni chan po kum khata voin exam thei ni a June le December a he bak chu thei to love reala sanity in kanin nora dia July polte an chang to an zaum kan tia tam takin net an ron nei to PhD an nei to chu te chunga he la ya amma a mitsia chunga loi lak lai anga athling lo po aloi lak lai anga zalen tura anin ngai kha chu ni to chi big lowa ke ni chuan athula ni phot chuan ke kan pe nang kan ti anin soifia na hi apom tlak tok lo chuan ban te pon ngai hialing ka ring chumi a chuan July pol ten en pon kan la thok ho chho zelang tin an soilan lem lo sarkar ma sain samagra shiksha hnuaia advertisement po tel lovin zirti tu tam tak samagra hnuaia zirti tu nilem lo tam tak an lo la zaruk don an ni chu ZPM chuan advertisement nen kan tia ngai kan tia kan la ta thlapa zirti tu hi advertisement nen thlap kan la a zirti tu kan lak reng a hian sarkar atangin abik takin minister atangin hei la ro hei atling ngei turani ti hi ala omlowa chu tiang chuan kalphung thar mi pui sarkar ani na kha kan tilang ani sarkar masan hoya chuan contract unqualified contract ziti tu te kumngan tho to chuan an thona han po solom chuan lu thei da no ma chumia chuan an lo in dang heta kum ni chung in net anei turani tin in tiam kamnan siam tira an tlin lo chuan an thon le mai an ti ni kan sarkar nuwa ma kan lak tak na chuan net nei lo college zirti tu ang het turin file pakhat po an laputap lo phal po ni hek lo kan sarkar nan huwa he chuan net nei lo hi ang hetin kan la don lo ti hi ka soi du ni soi tura tam khop mai MR teacher sarkar ma sain la ga han engzat nge zariat chuang han za chuangin MTET an nei lo ni khang te kha talan ani vak lo hi enge ni o ka tia soyang khan kan thik tu the amma sa khan lo chetok lo te po niang he poi talan lo ngai nge sia MTET hi sarkara chuan ziti tu ni tur chuan elementary kan ti big pol khada tanga pol ria da hen nei nge ngai ni sarkar ha ziti tu ni tur chuan khang nei lo mi tam tak khan sarkar ma san hoya kha chuan nan lo muwa kan sarkar nuwa
kum nga chan zanin pea a kum nga che chu an mangang ve ka kan ti ve to sia ti in tun trum tu a hian an exam to nge an exam don ka chiang to lo an exam an hai to viau ne ade tak ka chiang to lo June le July hin exam hun ani chumi bak chu chan san nei to don lo sarkar masala kan ni wanga chance pe lo ni lovin ZPM sarkar chun zirna kan ngai poimua qualified tam tak omkara unqualified indu sak awanga hetianga in no kha chau thina hi to bro second tia MTET nei lo MRT char po hin top to don chu kan zilai soi tu te po hen an threthoin ga sia kan in fil thar le ni ta sela kan thokho na sa azilai soi tu te ne na ron lenga zirna chung changa hian rot na ten ron thlen thina tiang chuan ma kan la chho zel dona ke kan pen chho ho zel dona zirna chung changa chuan a thazo kan ni chuan huai takin kan pen tlang zel dona ni ti ha kan ta lang du ani a to bera pakhat le lok ka soyang soiron ti na saboka tlabunga an nor chung chang kha po kha ka in soi fia talem lawa tlabung high school a son maths teacher pathum man ne ya BSc physics chemistry maths la pani ba ka M.Com man ne ya chuan an zinga mi pakhat kha maths zirti to ommia lo na school a kan handa chuaka chu ba ka tlabunga mi arts zirti thei tur zirti tu casual teacher kan da bokani kan pe a stiang chuan asem rual baka zirti tu in nei lo chuan nangnin pathumin nei boka arts teacher kan pe chunga in dai so kang in tan rem chong so kang kan tia amaro zu tlabong so azet pia mang po VC kan nei lo na munania chu chuan thilati har sat ta dewa tikhan an nuar ta ania mi pui hian hei po hi athudik ha kan hriat anga in ka hria maths teacher nei chun kan lak sakani lova maths teacher an nei te zingami kan la amaro chu khutlang khan an palngang lawa ka hriat thiam puina chenero chu kan ti chu ber kher rakha kan casual teacher a po fel tak mai sulai munina zilai te poina an tran kai pui mai alo nia stiang chuan hetianga ni chuan ti in kan ama kha kan dalet lea tlabunga mi zirti tu kan pek ture ro hei chuin chang thei lo vetin mundanga kan da thunga kan tiang chuan kan ti ania mi puya ro chuan solai chuan maths teacher pathuman kol ti ro chu kan hriat anga ya adang an du to lem lawani chuan adang khachu kan pe thei tabik lawa tiang chuan solaya ma kan la ni ti kha kan ta lang tel vele ni lo me